Hian a lo chho mek a ni hei aw tut chak khawp mai an zo dawn e hei. Theihtawp mi an chhuah sak a, an zo tep tawh a ni. Ni te hi hau hrep a nia ka duh. Aw. Ka thei tei hre. Hau hrep hi ka duh a mahse chu em chu ka tia ka hau duh lo maw. Aw. Awle hei vawn hi date ni 18 sanghnih leh 24 inrinni a ni a tichuan vawinia ah hian pu L L Chungnunga te buh kan tuh mek a ni helai hian hmeichhe lam. An chau tawh viau a ni hei nisa bawk si ah hian hei mipa lampang in buh an lo tuh ve mek bawk a tui chawi aw len lai takin ka lo cover sak a ni a tuh tur a hi tam tawh lo va hei an zo ve tep tawh a ni. An sir sawn avang hianin hei an la a rualin an la kal hlei thei lo va kha tawkin an la awm a hetah mawng zawl vel atang hianin rual tlangin an lo chho dawn a ni. Aw buh tur zinga upa ber a ni a tichuan ahh b c mamte b k chhipia ah hian assistant secretary ni lai mek a ni a a hmingah kha ihh pi lalchhuanawmi a ni a eng nge vawinia hian buh tur te hi hahthlak i ti em bakah thil dang sawi tur te kha i nei em. Ui a hahthlak ve lutuk a ni hi Facebook sia maw ni te hi hau hrep a nia ka duh ka thei tei hre hau hrep hi ka duh a mahse chu em chu ka tia ka hau duh lo maw vawiin ni ah hian sawi tur a tam mai hi buh kan tuah a kan chau em em a amaherawh chu a nuam ve a lawm rual nena buh han tuh hian chuan mipa ho te hian cheh hian phal ve lo a maw. Kan hnungah te hian kan hui a ha tam takin kan kal a ah a nuam khawp mai buh tuh a thenin ar an han keng ngawt phei hi chu hmachhawp ih ar sa lo awm phei hian chuan a ti nuam ve maw buh tuh te hi kan han tang deuh fat mai a a nuam khawp mai a. Tichuanin Hei hianin kuhva hi hek lutuk a kan duh ve bawk si si em min sponsor tu te hi awm se kuhva te hi maw pui leina te hi kan lo nei reng bik si lo va. Kan sawi belh leh duh chu kan thenawm chiah te an ni a. An fel khawp mai hei buh tur te hian chak a tun hma atanga buh tur thang tawh kha an ni a. Tichuan an pa kha kan sawi ve leh lawng lawng a an pa hi Pu Elisa hi BMP ah hian Assistant Secretary a ni bawk a. An inupa hi ih hei kumin chu a mak kan ti dawn nge Assistant Secretary ve ve ah ah an pawl ve ve hian an awm a mak ve khawp mai tiang ah nihna in anga hi chil an vang khawp mai tih kha kan sawi belh ve leh duh a ni lo nei tunu a awm a Pi Lalramsangi enge vawinia hian hei sawi tur te kha a nei ve mai thei a vawinia an buan tawh a. Sawi tur a nei em hun kan pe ve lawk nge aw tawi teh talin. Hei vawinia kan lo ah mi buh te mi an tuh chak a a lei teh hi a phan lutuk a kan hel avang hian mahse hei thahnem an ngai a theihtawp mi an chhuah sak a an zo tep tawh a ni an chungah pawh kan lawm hle mai. Nia hei tunah hianin tam hi a awm tawh lova an tuh tur ah hi an zo ve tep dawn a ni tunah hian dar khat dar hnih ri ve dawn tawh a.